Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule ton chum video at chuan American science fiction movie mu nom le dang dai tak parallel ti hi toikim taka thira ngai thla khona hun ilo nei liang umyang ram hnuai re taka cheng le bing taka ngai to na seng mek vanessa in pon lama en ring lai chuan sapa pakhat hian andar thalang tukver ron supopin athi chiang hle apasal Alex chuan kanu in min shil dan chuan heng sawati hian top na le nun thar om tur an entir china ni ti pa in vanessa kutsu von mai an tuma ani ero chuan du lovin alu san mak mai an chen na in chu azau nuam hle ani ti langreng ma se an fa te room tur ni om tak ruak hiai si awang hian an nu pakar po hi a chalu tuk lo ni in alang bokani Vanessa chuan apasalia u nau pa martel te hnena chuan zanlaya ram hnoi pilril zok lama tang chuan thomak tak tak asiat fo chin thu shilin anni la chuan an lo shewe ngai der box silo chuti lain martel heroin ram hnoya mun tam zok chu thunei tu ten tlo po an khap to thu soyin experiment emo ti nana man chin ani awangin soineu ne tam china mi te po an bo chini nan soi chu wangania an khar tak le an hum hal zui tak ni atia a u nau pa Alex heroin kapa soi conspiracy theories mai ni kha chu lo renga thok le khata kan laka changa kalbo dai the mishing thu soi te chu oi tlak po ani nang alo ti bui buya chuti lain martel heroin an pa bo thu chan chu thil enge mutak ani ring thlatin adu thu nge ya kalbo mak ani chu aring thei chia lovani hemi nu hian an zawai mai chuan ram chuak tura in buat sayin an man ruwa tur te thlanga an buai lain ti pal thil thu in martel chuan vanessa te fapat hita chung chang chu aron soi chuak mul mai hewang hian vanessa chu ram hnuai lampana chuak zui putin an pa chuan zui ngala malam kan pan ve to theina na lo martel po khan khatiang thu thika soi ti in thlem ngial ma se lom lo ti sha takin vanessa chu ram hnuai pilril lama chuan akal zui nul thawani alu pilril zo paule vanessa chuan nuam ti na engemu tak nein ram hnuai rim thiang tak han hi wang te chu ha dam thak po ti hle ma se thom dang lam she thutin aphok zui ta sha mai tu emo hian silaya anron ka pupa wangin thingphe na chuan abiru ngala mase ka let ve tuma antin nak chuan ama ang chia thingphe na lobi ru ve zuk chu amutamai ni chumole darkar aliam nu po aron kir tak lo wangin in lama om Alex po in Nupui chu angai to chan viau martel ne na zon tuma man mo taka an tlan chwa lai chuan hlau nei ti sha takin aron hole loisi ani a mel chu adik lo hle ani ti sha apasal chuan a chan lo zon ngalin ani chuan savom a mu thua shila do ta soyeni ti shathiam vek apasal chuan an fapa an chan nuwa ami zemak zwal zele a hlat tatlat mai chu sha thiam har ati thu soyin alung oi vak to bik lavani chuti line vanessa ero ram hnuaya amang chia mo khan angai to na zong lua khatin amit vai emo a har chian lo wanga muswal ani lo ziala a chiang bertu ani awangin adam doi po chu a ei do lo pha chak ta ani annu pakar bo ruak chalo zwal zel chuan alexaril ru po ti ha hle in a u naw pa hne na po kum khat liam ta khan kan fapa kan chan towa kan pui po hi ka chan cham ni main ka sia nu pa anga kan omlo na po hi arei to shimani anui mel ka mu lo na chin po ka sheto lo in support to na engkim siam chadun thei kan nia ma se engkim hi adik thei to lo ati ve no mai ama chawa tvn vanessa chu an pa chuan zanre ei tura kovin ani po in ngoreng chuan azom ve maya an bo ruak rid lutuk ti thoven nan ti in martel chuan fiam thu de chuan tho vela chumi nu chuan shingnun omzia kan dule be se ang diaka thil a thlen lo chang om dan te
acha kan du chuan achalo po dong tura kan in pe angai zia te chu soi chhole in Vanessa chuan angai thlachape vak to lo nge tho dai tuma mase martel chuan akut tikang palin alu khaldai akut ati kan na hliam chu nat mel hle ma se martel chuan enkol zui du tat lovin kan te thovenge ti in atang chuan achuak zui dai nge a mase maktak mayin achuak fel chi atia lelama tang chuan martel ange mai chu akuta bandage tom chungin aron lut le ta heu mai makti na khat Vanessa po en apasal chu engma la shil du chuang lo ma se ram hnuaya ama ang chi a mole martela pahni an om anga ngai thei taka thil thleng chuan in zomna ane nge ring tlatin atuk zinga chuan silai li amu tle ma zong nen ram hnuai pil ril lama bok chuan akal chhale ngat martela thusoi thu nei tu te kal phal lo chin ni om tak po kha thlengin thir hung na te chuan thi sen alo kai nuan mai ni lut luinga tin an thli thlai kwal vela mase chutia a hmun ma te en kwala ate te hnu po chuan akal na ngaya bok chuan akir le zelani ti leya akehnia ka tang chuan a she chuak ta angai na shelo tak chuan kal zel ma se angaya bok chuan a chuak le ta zel mai le ti vak ngai na om si lo wangin chu mun chwa san tum chuan man mo takin an tlan vel de mok moka ma se angaya bok chuan kir le zelin chulai mun chu a chwa san thei reng lo mai ni beidong le mang angril rutak zeta chutlai chuan abul vel chu adang lam devani ti mu in man mo takin akal le ta dor dora gate po kha a thleng vele mai ma se gate thisen kai ero kha chu a om ta hau lo in chu thlengin a pasal hne na chuan ram hnuaya a thil ton danglam lutuk chungchang chu soi ngal ma se ani ero in oi sak de lovin ibo satlia ve mai niang ati deuh tlat Vanessa chuan a thei to pa chip chiarin soifia ngel chuan tum le a ama le ama ai hnu thu te chu shillom lom ma se Alex Eroin time loops ti vel hi ka oi zong ani velo doctor mu imamo zok ni in ka shia ati dai anti ti zel na chang chuan Alex ami ziale athil shiat dan te chu amak ta tul maya an fapa an chana to swal Antonia kar khal tu chu ama Vanessa ani lain Alex Eroin a khal ani thu soin a chang na viau mai le ngal thil om dan chuan Vanessa ngai po chu ti chata chia lovin a hlau de ro bok ngun le zwala a en nu chuan a ma mi pading chu a pasal Alex ang tak ni ma se a pasal Alex nge ero kha chu ani lovani ti a shathiam ve ta chia bok martel po choron kalve in Vanessa chuan aku tom na bandage chu atinat lo lam dai khani ti alo mu mai lo na sa hlebok chuta chia chuan an ina a holo chiawa ani tin shathiamin a chuak zui ta wang mai ni ram hnoi lama buk chuan ki le in atan ngat na mun po chu a thleng vele ta reilo te hnuwa chuan ama mai na om lovani ti shathiamin silaya tin pa chuan abi ruk na taron chuak turin an ti ve thor maya maktak mayin Alex aloni Alex chuan khovel dang time space dang achangron kal ani thushil ngalin ishethiam donem chuka shelona a kadupui nen inin ang chia mase ama ini lawani ti ero ka chiang si silai khan men tin to lola inin dik taka I hon theinan ka chanpui don chinia ti ma se Vanessa chuan aringam ri chia lo reilo te hnuwa ero rin hlel omnia a shiat lo wang chuan atin reng ta bik lova Alex chuan reality shanga mishing te hian danglam na chete te kan nei chewa kan sam kan nungchang kan khwa wangemo kan pem nei na te hi adanglam ve she china ni atia Vanessa chuan anin dik taka hole dan kong omlo chu zot ngalin ani chuan voi eng zata tamnge parallel realities in kara hian ko kwal to po hi ka chiar seng to lawani thil kalvel dan hi a chip chiar chuan ka chabik lo maserin dan de uchuka nei ti in ale khabu entir pa chuan nangmang chia anom to na hmuna chuan itan om ve thiang to lawani kan om na khovela chuan physicist kania I khovela enge kani ve tia zona chu Alex chu mi cha velle do thei takania pachatak ni in maths zirtir tu ani bokti in Vanessa chuan nukul lo chavin a chang ani
maktak ero tuna Alexa khovela vanisai chu tuna ompui nu anglo taka meiche chakle chel tak anivetla thunga nima sela an fapathi na awangin a vanisai chuan depression te nei phain a boy tatlat maya ram hnoi lama chuan a bo san zuita ani anupui nga ya mchak le tak Alexa chuan ama ka zon na lama ama angchu ka hmunwal chewa mase ama iningai silo chuti chung po chuan ka beidon san don chuang lo engpo thleng se ka zong mushim shim don ani ati chuai rai bok Vanessa in be sei nei taka ani le chung reality shang shanga te chuan kan fapa ala dam na kha awm mia lem le tia azon ero a chang beidon thak hle damlo keipon ka zong ve chinalom mase athi ve tho to lo le alo omlo shim shim chin zo kani ati chuai rai mai Vanessa chu anin dik taka akile theina na puitiam Alexa chuan an man ro mamo tur ang te chu an mu the in be sein in nai bera chuan ala khom pui zung zunga chudi lai tak chuan martel zuroi chuan alaron phok zuin ngatinge in lokile ti in ala chapur zui alan dan chuan tuna martel khovela hi chuan chiat na thlen nia motor khal tu chu amani in ama ti lo a unau pa le rai por mek Vanessa te chu an borala an thla in aron tlo anga ngai thei tur taka reality dangdanga Alexa te nu pa in an non tlo fo mai chuan ati shom tak zet bok ni in alang hei wang hian an mamo ang te la zo to Alexa te po chuan chua san ve mai in Alexa ro manna ti hlotlin tum chuan ma an la dun ta a an pahni nge an ni ti in shat chian theinan an fapapian na mun ward 1111 bed 80 chu password atan man cha an ti bokani anin chenma in Vanessa chuan engtin nge mun diklawa I omani ti in shat chwa masak ber dan tia zotin Alex chuan in chunga kalut hlola chuta chuan martel hian ama ang chia chia martel vek chu tha tumin alo beya alo chiam maya ka zui ve tangota mase gate kapel nu khan ka hlauta dayani ati chumi nu chuan in thla in Vanessa chuan alo ngak zui do ngat ngat ani taber mai chum khat chu Alexa po ron lang le hlolin password po ashadi khlap Alexa chuan tun chuma ka kalna version mi hawa ti chuan kan fapa kha an sun ve to lo shim shim malaman pansan vek to zo kani ati apasal bula hodu tak zeto Vanessa chu Alexa chuan nemin thei top a chwa zel tur thu te ashil molmol nu chuan aram chuak le ta relote nuwa chuan pal tuwa omani ti sha takin an fishing line zam chu aron chele ta dur dura Vanessa chuan password lo zot ngalin chang tu anom si lo wang chuan hlavin me mit fel nu chuan in pek ngal sok sokin chulai mun chu a chwa san ta ngalani an in ni om tak ni mel hau si lo chu po in a chunga chuan alut ngala tuma an om lowe mo ti mai turin alo re chhuap le ngal chauka Alexa lo mu hil chuti harin password an zot ve thora anila chuan alo shelo na samai si thlashang mutathut ang main Vanessa chu a endu hlebok anupui churam hnuaya akalna a abo thu ashilawangin Vanessa chuan apasal ani mial ringin zona tamtak khonge martel akut khoilam ngi akan ti angrang te chu azot ngal popa asoidik vek boxi wangin Vanessa chuan ama in nge ya howa nga yin athilton engkim chu ashil ngal borbora chuti lai tak chuan martel churon langin Vanessa hoison zeu lain Alexa la chuan la chut lupop zuin aphuar hlom zui mak mai a har chwale nu in Alexa chuan anupui ani lo thu soin silain alotin ngala martel chuan lo dangin tianga ti kherangai lo alo ti vebok he in hi Vanessa chen na mun dik tak khani ma se ram hnuaya abo tak nu khan ama dik tak nilo akeya silaya kana hliam nei chungin reality danga Vanessa chu he ina hian alo ho a Alexa chu tha tuma abei ta ka wangin mani in venan ti in Alexa chuan alo thatlet mi mai ni Vanessa chuan trap chungin dimension shang tam tak om dan te chu shilfia tumma se Alex chuan oi thengang lovin Vanessa chu thale mai tha in ashele martel chuan lodangin an unau chuan anin hliam pha nge nge a
chung thil vela wang chuan Vanessa chu ama in chung e changa no chwa in a pha ta der mai le panna tur shelo Vanessa chuan ram hnuai bil ril lam chu pan le tangutin a chin na hmuna thlen chuan Alexa ruang lo let reng chu mu in a char thar Alexa kha ani lo ti shethwain a thohwai mai a vak ngai na shelo chu te le in reality danga ama le Alexa te u naw hlim taka alo in kom khom lai te chu awa mule lolbok a en reng nu chuan po du ta lem lovin ram hnuai lama bok chuan a le taringot mai a mel shiat Alexa po kha ron le to in ngui takin a dimension dik taka thil thleng chu alo shil ngal Alexa po in chulai hmuna chuan akal ve to thu soin keipon ka chung te dik tak ka muchwak to a an hne na kal ka du to ani ati zui bok nima sila Vanessa chuan a ma zunga abun haulo akut zung tanga arang ka chakbun chu lo mu mai ta haulovin anun na ilak saktak Alexa Nupui chuan a pasal tak emo ati chi ami a ati tangat mai ani la chuan Alexa an tlem paule a chani mai lom ti makin nang pon ti vela I dimension du bera I chen theinan chu hmuna nangma chu that dai la ni mai lom ati sam et mai an ngai dan chu ain person dun ema wangin an han in hial thin rim le ria chuti line Alex eroin a omna hmun dik tak ni lo ma se a dimension mu chwa thara chen hlen chu atum biau thunga Alexa ruang dang le reng te chu aseng hoi zui sok bok Vanessa po a chen du ngei na tur dimension chu film khur taka thlang tura cha in akal san zui ta ani angai na shelo tak le ti tur po shelo taka Vanessa chulai chu Vanessa dang chuan ron po in silain atin ran bok alan dan chuan he Vanessa hi Alexa kal tumna dimension mi ngei chuni in a pasal zongin ram hnoya hian aron lut ve ani mel mei che pani te chu in swal zuin pakhat zok chuan anun na chanta a silai lek lo tu zok Vanessa chu adam zoka changin ate te kwale nu chuan ina pole hlol mai in chunga chuan lutin alore ngang bok in bual ngalin chumi nu chuan khuma tuita kamu hi le in sawa in dar thalang aron su thoma chuan har le chia mai pona chuak ngalin Alexa chu aron kal vele chia boka ahmalama athu soi ngai tho chu aron soile ngi ani Alexa chuan akut chu bon sakin nun thar in chana tur chin chiana ani nge hi di pa in chung lama chuan an lut zui ta ani anupui omdan te thu chu Alex po in makati de uro martel po ron kal vele in relo te nuwa chuan a to lovani ti a shat ruk reng an faparum lama chuan Vanessa chu a han kalta a mase room chuan lua lum tu ane nge ti sha takin khoma te chuan nau pang thom no alo let phung mai chuta afapa nge yin aron kauri chu sha in tuna chuan a zon thin chu a mu ve don ta ni in alang bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutri le vek ule